Hla thlan tur nei te pawh kan awm thei a, tin sawiseng khan vawiin hi sharing hun a ni a, chuvang chuan a inkhawm ho ten kan hlawk tlanna tur emaw tawngtai thupui tur emaw khatiang share tur kan neih phawt kha chuan kan lo in ring dawn nia. Kan inkhawm tan ila. Pathian chibai buk ang u. Thufingte bung 22 chang khat atangin Pathian thui ngaithla ang u. Sum tam tak aiin hming that hi thlan zawk tur a ni a, tangka leh rangkachak aiin duhsakna a ngainat awm. Mi hausa leh mi rethei an awm za a, An vai a siamtu chu Lalpa a ni. Mi hmang hria chuan thil tha lo chu a hmuhin a biru thin a, mi mawl erawh chuan a tawn mai thin a, a tuar phah thin. Inngaihtlawmna leh Lalpa ṭih man chu sum te, chawimawina te, nunna te a ni. Mi beng tla lo kawngah chuan hling te, thang te a awm a, a nunna vawng tha chuan a hlat daih ang. Sum tam tak aiin hming that hi thlan zawk tur a ni. Tiin vawiinah hian kan Pathian thuin min chah a ni. He vawiinah hian inkhawm tantu hi Pi Lalremthangi a ni a. Tunah chuan i lo sawm ang u, Pi Remi, Vellore a ni a, Vellore a awm lo kan awm nual avangin tikhan sawi fiah ta mai ila, le tunah chuan Pi Remi i lo sawm ang u le. A hriat theih loh tlat. A hmanhmawh thlak lo. Aw, inzirna a ni zel a ti khan hriat theih loh. A theih chuan ka rawn sawi dawn nia, theih loh tlat. MP a awm em? Nge tikhan tikhan enge an ang theih loh tlat pawi lo tikhan aw MP a awm em aw han khawih rawk rawk pawi lo a hmanhmawh thlak lo nia tihian nakin zel atana Pathian chibai buk hona kan zirna a ni pah a hmanhmawh loh tur a ni. A thiam te khan sin te. Aw hriat theih tikhan aw. Le a lo awm e. Aw Pathian chu thianghlim i lo ngaithla ang. Johana bung 15 chang khat atangin Isua hi grape tak hrui a ni. Kei grape hrui tak tak ka ni, ka pa a huan enkawltu a ni. Ka zawmpui peng rah lo apiang a paih thin a, a rah apiang a ti a ti thianghlim thin, a rah tam leh zual nan. In hnena ka thusawi avang hian tunah pawh in thianghlim tawh fang a ni. Keimah a awm reng rawh u, kei pawh nangmahni ah ka awm reng ang. Peng chu grape hruia a awm reng loh chuan amahin a rah thei lo ang bawkin Nangni pawh keimah a in awm reng loh chuan in rah thei lo vang. Kei grape hrui chu ka ni, nangni a peng te chu in ni. Tu pawh keimah a awm reng a, kei pawh amah a ka awm reng na chu, chu mi chu tam takin a rah thin. Keimah lovin engmah in ti thei si lo. Pathian hnenah i lo tangtai ang. Lalpa kan Pathian duh tak min hmangaihtu, vawiinah hian chawlhni thianghlim nangin min hruai thleng a, Lalpa kan phu leh kan fel vang ni loin i khawngaihna avangin Lalpa chawlhni min pe a. Lalpa vawiinah hian hei Vellore-a Mizo awmte leh Mizoram atanga mi engemaw zat hei Zoom hmangin inkhawmna hun min hruai thleng a. Lalpa vawiinah kan inkhawm chhung zawng hian thlarau hmun khatin min hruai la. Lalpa i thuchah kan ngaihthlak tur te, sharing tur te zawng zawng pawh Lalpa tha taka an tih theih nan te Lalpa nangin awmpui la. Vawiinah hian Vellore awm leh Zoram hmun hrang hranga mite i thlarau hmun khatin min pawl a, kan inkhawm chhung zawng hian Lalpa i thlarauin hmun min min awmpuiin min thuam tlat zel ang che. Chung zawng zawng chu hmai vangin chhandamtu i fapa Isua Krista hmingin lawm chu sawi tungin kan rawn dil a che. Amen. Lawm e. He tunah chuan Pathian fak hla kan sa ho vanga kan sa ang e. Kristian hlabu number 150 na. Khawvel hi bo mahse Isua ka nei tih hi Pathian chawimawi nan kan sawi a nia. An sawi tawh ang khan vawiin hi sharing a ni a, Pathian thu emaw kan experience atangin emaw tawngtai pui kan ngaihna te pawh a awm thei bawk a, chungte chu hun kan hmang ang a, kan lo tih thin dan angin sharing hawngtu kan inruat lawk thin a, chu chu vawiinah pawh hian sharing hawngtu atan hian Kan missionary Uma Nuni leh Nula Remruati chu chu kan beisei hmasa dawn a, khang bak kha kan awm a nih chuan kan hun neih dan a zirin kan hawng chhunzawm dawn nia. Bul min tan sak turin Uma Nuni Lalnunmawii a ni a, Synod Missionary niin Vellore-ah hian kumin January atang khan rawngbawlin a rawn awm a. Ani hi Pathian khawngaihna a zarah India ram hmun hrang hrangah an awm a, a lo awm tawh a ni a. Hei Bengali tawng hmanga rawngbawlna hmunah te, Nepali, Hindi hetiang te khan hmun hrang hrangah India ramah Pathian khawngaihna avangin rawngbawlna experience a lo nei tawh a. A intih larna hran pah pawh an loin kan inhmel hriat lo lutuk ang tih kha hlauhawm a. Chuvang chuan kan han sawi zau a ni a. Kan sawina pakhat bawk chu Vellore-ah hian Mizo damlo te buaipui te tur leh tih tur pawimawh tul tak tak, rawngbawlna pawimawh tak tak a tam avangin kan Synod pawhin a ngai pawimawh a. Chutianga Mizote tana rawngbâwl tura Mizote mamawh a chutianga rawngbâwl tura Pathianin a ni hi min pek a ni a. CMC-ah staff a ni lova, tam tak chuan kan lo hriatsual palh thin a. Helaiah Mizoram House behchhanin a ni hian inba kan tih te An ni pawh Hindi nena be theiin tiang chuan rawngbâwl a awm ṭhin kha a ni a, kan tan a ṭangkai em em a, Mizote tan Pathian min pek a ni a. Chu chu kan sawi zau deuh a nih chu, mi tam tak tan thil thar a nih ṭhin avangin kan lo hriat loh palh takin kan damdawi mamawh te pawh tikhan ani hian a lo dawng sawng a, doctor contact tur mamawh te pawh ani hian a lo dawng sawng a, tiang chuan ani hian inba hnenah an hrilh chhawng ve leh a, tiang chuan Min lo dawngsawngtu atan Pathian min pek thar kha nia, a kan sawi sei deuh nangin hre lo kan awm palh takin chu chu kan sawi zau a nih chu. He tunah chuan sharing hun kan hawng tan anga, Uma Nuni kan missionary nurse hian bul a tan anga, a tha awm e. Min hre thei em? Aw hre thei e. A hmasain in zavaiin kan Lalpa Isua Krista hmingin chibei ka bu ka che u. Vawinia he sharing hun tha tak mai, hun pawimawh tak mai ka chang hi Pathian leh he remruatna siamtute hnenah lawmthu ka sawi a. Kan hun neih hi kan hriat angin hei heti hi a ni a, ka sawi thiam dawn lo a, ka rilruah eng eng emaw ngaihtuah ka nei a, hun ka duh aiin ka lo la rei lutuk ang tih erawh chu ka hlau khawp mai a. Pathian chu thianghlim i lo ngaithla ang u. Kolossa khua mite hnena tirhkoh Paula lehkha thawn bung thum chang 12 atanga chang 15 zoin i ngaithla ang u. Chutichuan Pathian mithlan, mi thianghlim leh duh tak te angin leinatna thinlung te, ngilneihna te, inngaihtlawmna te, thuhnuai rawlhna te, dawhtheihna te chuan inthuam rawh u. Tu pawhin tu chungah pawh thupawi nei ang ula, indawh tawnin inngaidam tawn ula, Lalpan a ngaidam cheu ang tak khan ngaidam ve rawh u. Tin, chung zawng zawng chungah chuan hmangaihna inbel rawh u, chu chu phuar famkimna a ni. Tin, Krista thlamuanna chuan in thinlungah rorel rawh se. Chutiang ni turin taksa pum khata koh in ni reng asin. Lawmna chang hre bawk rawh u. Tin, bung li chang hniah hian tawngtai fan fan ula chu miah chuan lawmthu hril chungin ngaihven rawh u tih kan hmu a ni. Pathianin thuchhiah a thianghlim mal min sawmsak rawh se. Tawngtai ang u. Lalpa duh tak min hmangaihtu vawiin nia he hun lawmawm tak hmang thei min siam vang hian lawmthu kan hrilh a che. Kan zavaia kan mamawh nangin i hria a, I thu chu thu nung a nihna angin tun hunah hian Lalpa kan zavaiin nangin i min hual him la, Lalpa kan rinna te kan mamawh ang zelin nangin min tih chak sak ang che. I khawngaihna kan Lalpa Isua Krista hmingin kan dil e. Amen. Sawi tak ang khan tun hun hi sharing hun a ni a, amaherawhchu Hun hi ka sawi fel fai tawi thei dawn lo a, tlemin ka lo la rei deuh hlek ang tih erawh chu ka hlau khawp mai a. Hebrai bung li chang 12ah chuan Pathian thu hi a nung a, thil a ti thei a, khandaih hriam tawn eng ang ai pawhin hriam a tih kan hmu a. Pathian thu hi a nunzia hi Eng nge keimahni theuhah umm tam tak chuan kan experience in ka ring a, amaherawh chu chutih rual chuan tam tak te erawh chuanin ih Pathian thu nung a nihna pawh hi ka hre lo, ka chhiar thin a keimah hianin ah a thawk lem lo, ka hrethiam lem lo tih te pawh a awm thin a, amaherawh chu ah Pathian thu hi a hun takah kan chhiar thin a, kan chhiar zawng zawng hi kan hrefiah vek lo a ni phei e. Amaherawhchu a hun takah Pathianin hmanrua hmangin keimahnia a tinung fo thin a ni. Tichuan nachina Bible chang kan thlan tak pawh kha he sharing hun hi ka chang dawn ka tih tih ka hriat a, helai Bible chang a hmain lo chhiar fo tawh mai ila hei hi enge keimahah He helai Bible chang leh thu hi helai share tur atan hian Pathian min pek ngei niin ka hria a, a chhan chu tun lockdown hun chhung leh tun hnai ti mai ang hemi hun chhung hian Pathian thu hrang hrang keimah a lo awm ho te kha he chang hnih chang thum chhungah hianin a lo inkhung khawm famkim em em mai a, chuvang chuan chu thu chu share kan duh a. Nachina ka chhiarah khan kan hmuh ang khan Pathian hmangaihna thu te, tin inngaidam tun tur kan nihna te, Lal Isua Krista ringtute chu lainatna thinlung te, ngilneihna leh inngaihtlawmna te, indawhtheihna te inthuam tur kan nih chungchang te, tin Krista thlamuanna tih te, lawmna chang hre tura min tihna te khangah khanin a in a lo infun khawm vek mai a ni a, a ropui hle in ka hria a, tichuanin ka thiam angin a point anga kan sawi duh chu a hmasa berah chuan hmangaihna, Lal Isua Krista min hmangaihna avanga keini misual te hianin nun nei kan ni a, ih amah hnung zuitute chu in hmangaih tun tur leh keimahni leh midangte hmangaih tur a tih kan ni a, amaherawhchu mite hi i kan chhung leh khat te ni lem lo te, kan hmelhriat lo leh hnam dang te hi va hmaih va hmangaih ngawt hi a lo theih lem lo a, i Bible ah chuan i hmel kan hmelmah te thleng pawh hmangaih tur a tih kan ni. Amaherawhchu chutah tak chuan kan tih theihna chu Lal Isua Krista ah Pathian thu ah hian a lo ni a, chuvang chuanin helaiah pawh khan kan hmuh ang khan I hmangaihna hmangaihna in ber rawh u ti a, chu chu he hmangaihna hi Pathian thu thil ti thei atang vel khianin kan nei thei a ni tih kha kan sawi duh a. Tin, a pahnihnaah chuan inngaihdamna hei kan hria a, Pathianin kan sualte min ngaihdamna vanga chatuan nun nei tur kan ni a. Tunlai khawvel kan thlirin ram leh ram angah te enge inrem nei thei lovin kan an awm a ni a. Tin, chutih lai chuan keimahni chhungkua ah leh thenawm khawvengah theuh te ngaihtuah ta ila, keimahni mimal theuhah pawh hian ngaihdam hleih theih loh te hi kan lo nei deuh fur mai a. I chung angah pawh chuan Lal Isua Kristan min ngaihdam avanga indawhtawna inngaidam tur kan nihna hi helaiah hian a rawn sawi a. Chu pawh chu keimahni mihring chuan kan thei lo thin a, he Pathian thu thil ti thei hmang vek hian he in in ngaidam tawn tur kan ni tih hi vawinia hian hre thar leh ila, keimahni theuhah kan u leh nau lei chin a ni emaw thenawm khawvengah te khang angah khan tunge ka thinlung hian tunge ngaihdam thei lo ka nei em tih kha mahni theuh lo in en thei ila, khami kha i Lal Isua Krista chuanin ngaidam tura min ti avangin chu chu keiman tunah hian ka lo thei lo nih pawhin tawngtai fan fan a, a hnena kan thlen chuan a thumang vekin khami ngaihdam theihna kha min lo pe dawn a ni. Chu chu pahnihna ni sela, tin pathumnaah chuan kan sawi leh duh chu lawmna chang hre rawh u tih hi a ni a, hei lawm Lawm tum te chuanin eng nge kawng ang khimah lawmna an chhar mai a, amaherawh chu lawm Thei lo mihring te pawh hi mihring ziaah hian awm ve a ni a. Helaiah hianin Lalpa ah lawm tur kan nih zia hi pakhat vek kan sawi duh chu nikumah khan June thla vel niin ka hria a. Zinga ka tho hi khilai Kolkata field ka sir heta ka awm lai a ni a. Ka mit ka ka hmai kan phih kha ka mit lehlam hi a meng deuh ta tlat mai a. Tah chuanin a ti nge mawn le aw ka tia ka hmui ka hmai lehlam kha a zawi deuh a. Chuan khilaiah compound a awm kan nih avangin kan pastor fapa hetia zingkarah te pawhin hmu tun reng kan nia. Zingah khanin min rawn hmuh kha a ni hmel kha mak lutuk a rawn ti ta tah chuan i ka hmai khing lehlam hi enge a lo zeng a, i khami kha hmui chip thei lo meng ka mit pawh kha a lo chip thei lo a khatiang ang khan a lo awm a tichuan Kolkata kan kal a enge hemi facial nerve Ka hmai ka nerve kha infection a lo awm a, kha vang khanin a khing leh lam kha che thei lo kha a lo ni a. Chutah chuanin ka ngaihtuahna lo kal ta chu hreawm ka tih rual rual a ka ngaihtuahna lo kal ta chu khalai sir leh lam ringawt nerve khami control tu nerve pakhat ringawtin hna a thawh lo va, ka hmai awm dan leh thil pangngai a ka ei thei lo te, ka mit a inkhap thei lo ringawt te khang ang kha kan ngaihtuah khanin i Ka ngaihtuah let ta a, ka taksa pumpui ka ke ler atanga ka chhip thleng a, enge khami control tu nerve zawng zawng ten khami ni thleng a hna an lo thawh leh tunah pawh helai te chauh che thei lova a lo awm khami ringawt a ka buai zia te a bak zawng an nih tur anga ni thei ni tura Pathian ina min lo control sak min lo thunun sak te kha a ropui kha ka ti ta lutuk a, tah chuanin Pathian hnenah hianin lawm Lawm thu sawi loh hi tum mai ila, lawm thu sawi loh thei lo ang dinhmunah hian min dintir ta a, tunah hian keini pawh kan natna te a na em em a ni thei e. Amaherawhchu kan na chung pawha i Pathian lam hawi thei a, Pathianin hun tha min pe a, he dam chhung rei lo te chuan hian na lo te pawh hi taksa chak leh thalai tak tak te pawh hi Hianin a na zawk te min thih khalh zung zung lai hian Pathianin hun tha min la pek ah hian lawma a hming fak mai hi kan tan a hahdam thlak a, tah chuan Lalpa ah lawmna nun kan lo nei thei zel a, ei leh in kan nei tha lo pawh kan ti thei a, in leh lo kan nei tha lo kan pawh kan lo ti thei a ni. Amaherawhchu ei leh in nei lova rilṭam a thi ta te tam zia te ngaihtuah ta ila, kawng sira Enge dam lo chunga let reng te, chena in leh nei lo te kha ngaihtuah kha chuan leh sawi ang khan kan taksa i kan zung te ringawt pawh hianin a tih tur anga tih theih loha kan buai thin zia te, hmu thei te, che thei te heng zawng zawng han ngaihtuah khan khang nerve te tak te te thunun tu Pathian in a nih tur anga thawk thei tura tun hun thlenga min chhuahsakah hian Lalpa hian lawm chu sawi tur tam tak A awm a ni tih kha helaiah hian lawm nachang hre bawk rawh u an tihah hian kan sawi lang leh duh bawk a. Tichuanin i enge helaiah hian dawhtheihna te, ngaihtuahna te, thuhnuairawlhna te tih a ni a. Mihring hi mi zawng zawng mai hi mi chapo tak vek mai hi kan ni a, an sawi thin a kan hria a, hei kut dawh kan han tih ang chi te, khatiang ang te pawh kha kan nih ang ang hian i chapo tak vek mai kan ni tih hi Thil dik a niin ka hria a, chu chu mahni inthunun pawh hi har em em a, lansarh tumna te, ropuina te, tute pawh hian kan chak a ni. Amaherawhchu, i Lal Isua Krista mihringte anga inngaihtlawm a, kan tana a nun a hlan a, nunna kan lo nei ang hian keini pawh kan chapona tlang atanga i Pathian Lal Isua Krista min duh dan anga inngaihtlawm a, leinatna thinlung neia, ngil neia thuhnuai rawlh a, dawhtheihna inthuam tur Kan ni tih hria a, chu chu kan ti thei lo nih pawhin hetah a thu hmang vek a, ama hnena tawngtai fan fan chunga heng nun nei thei tura Pathian hnena kan dil hian ama min tih hlawhtlin sak em em ang tih kha a chiang a chiang hle in ka hria, chu chu kan sawi tel duh bawk a. Tichuanin a tawp bera kan sawi duh chu thlamuanna chungchang hi a ni a. Krista thlamuanna chuan in thinlungah rorel rawh. Tunlai Leng avang te, ram leh ram inhrilhhawna avang te, tin mimal nunah te thlamuan lohna i ti mai ang em em a, chumi avang chuan thlamuanna i enge thlamuanna thuchah te pawh kha hmun hrang hrangah khan kan. ni. Chu chu a pawimawh a tunah hianin kei i kan rilru mang anna te Pathian thu atang chauh hian thlamuanna kan nei thei a. Johana bung 14 chang 27 kan en chuan thlamuanna ka hnutchhia cheu, keimah thlamuanna ka pe cheu, khawvel angin khawvelin a pek angin a ka pek lo che u hi in thinlung mang ang suh se, hlo pawh hlau suh se ti a. Tunah hianin he thlamuanna kan sawi leh duh luk a chu nimin piah khan hospital ah appointment enge Mizoram lama damlo tan tiin ka zuk a, chumi ka haw chu chawhmeh lei tura ka kal kual kha kawng sirah vai Hindu ho Pathian milim an lo dah lian pui mai a kha an nu ho engemaw za leh pa tlem khan lo awm a, sari thar te an kaih tir a tikhan an lo enge an lo cheimawi vel a, a kutah te khan tui an dah a, khang tui te kha nu ho te khan la in an kutin an lu atangin an inhnawih a tikhan khami Milimah khanin an lu an zu nghat a, an zu enge an zu tawngtai kan ti dawn a mi ti khan Pathian enge anmahni an mang anna vang te a thlamuanna nei tur te khanin i an bei ve niin ka hria. Chuta ka ngaihtuahna kal leh a hma pawh ka rilru a lo awmah chuan thlamuanna hi enge thlamuanna hrang hrang kan ti dawn a mi, ring lo tute pawn thlamuanna neiin keini ho ah pawh hian kan sum leh pai ah kan in to del avang te, kan in leh lo tha avang te, thil ti hrang hrang avang khan thlamuang takin kan lo awm ve ngawt thei a. Amaherawh chu chutah chuan helai kan sawi duh chu kan thlamuanna hi khawiah nge thlamuanna kan nei a hi khawiah nge tih lai nge pawimawh lai tak niin ka hria a. I Krista thlamuan chuan in thlamuanna chuan in thinlungah rorel rawh se a ti leh I keimah thlamuanna ka pe cheu khawvel angin a pek, khawvelin a pek angin a pek lo cheu tih laiah hian keimahni theuh hian khawiah nge ka thlamuanna hi Isua Krista ah hian thlamuanna ka nei em tih hi kan inngaihtuah chian a, kan incheck reng hi a pawimawhin ka hria a. Tichuanin chu enge thlamuanna chu Lal Isua Krista kan la nei lo a nih chuan a hnena nei tura kan inbuatsaih thar pawh kha a pawimawh hle in ka hria a, chuvang chuanin vawiin ni ah hian he hun hmangtu zawng zawng te hian tunlai khawvel kan thlir chuanin mi hausa tak tak leh nge nei tak tak sum leh paia intodelh tak tak te kan ngaihtuah amaherawh chu chung chuan thlamuanna leh hahchawlhna an nei chuang lo a ni. Khawvel thil media te news te kan en chuan indo leh natna chi hrang hrang heng avang hian nge depression han neih mai te ngaihtuahna Bing chuk chu ka han awm mai te a awlin ka ring a, inah te kan inkhawngkhawm a, amaherawh chu Pathian thuah vek chuan Pathian inhlauhna thlarau min pe lo a, thil tih theihna leh hmangaihna leh fel taka ngaihtuah theihna thlarau min pe a tihah khan heng zawng zawng hi fel taka ngaihtuah a hlau mai lova Pathian hnen kan pan a, a thu thil ti thei chuan heng kan harsatna zawng zawngah hian hi min Tih kian sak thei a, tanpui kan ngaihna hmunah min tanpui thei a ni tih hi helaiah hian hria ila tih kha ka hriat rual tin tawngtai fan fan a, lawmthu kan hrilh reng a, kan ngaihven reng hi kan tih tur leh kan thlarau nun dinhnehna tur a ni tih kha a tawp berah chuan kan sawi duh a ni. Pathianin kan thutih rik te kan za tan mal min sawm sak rawh se. Amen. A lawmawm e, Uma Nuni. He tunah chuan sharing hawngtu dang Nula Lalremruati Chawngthu kan sawm anga ani hi tunah CMC Bagayama MBBS zirlai a ni a, final year an tan chiah a, kum dang ang chu ni se lang chuan final year an nih chuan an zirlai hau tak bawk, duty tan hau tak bawk tur a ni a mahse CMC hi an strict hle mai a ni min khan kan va tlawh a Bagayam CMC campus ah. I la duty tak tak an nih si loh chuan leh hospital compound a an la awm loh chuan duty khan lo la phal lo reng reng mai a, an strict khawp mai a CMC hi Pathian pawn a hmang piah lamah hian discipline a khawng tha khawp mai a, i lehkha zirin hostel chhungah an awm a, Chungte chu an dinhmun a ni a, tunah chuan Ruati MBBS final year a nih hian sharing rawn nei chhunzawm sela tha awm e, Ruati sawm ang. Aw hello, ka tawng in hre thei em? Aw hre thei e. Sharing tura min ruat khanin Ka rilruah tunkar chhung Tunlai chhung zawng zawng khanin ka rilruah chang pakhat hi a awm a, chang hemi chang hi a lar em em a, tu pawn kan hria ang a, i chu chu Mathaia bung sarih bung sarih chang 21 Lalpa Lalpa mi tina zawng chu vanramah an lut lo vang a, ka pa vana mi duhzawng titu erawh chu an lut ang. Tih hi a ni a, he thu hi ni dangah te pawh kan lo hre theuh tawng a, kei pawn hemi thu hi chu midang te pawn an sawi thin a, kei pawn hian ka chhiar ve fo amaherawh chu keimah hian chutiang nung nung tak amaw tia han ngaihtuah chhunzawm ang hi ka ni ngai chuang lo a, mahse tunkar chhung kha ka rilruah hian he thu hian eng nge ka rilru ni zinga ka thawh te hian ka rilru hian a rawn awm thin a, a chhan chu Pathian hnenah chuan kan tawngtai fo thin a, eng nge keimahni keimahni chuanin tawngtai foin Bible te chhiar mah ila khatiang kha a chang chuanin khatiang kha a tawk emaw te kan ti thin a, mahse eng nge Pathian lehkhabu thianghlimah chuanin Lalpa Lalpa mitin a zawng chu vanramah an lut lo vanga a intia. Chuvang chuanin kan tawngtai ringawt emaw kan harsat chang tea Pathian kan koh ringawt khanin vanramah kan lut dawn lo a, mahse ka pa vana mi duhzawng titu erawh chu an lut ang tih khan Isua khan a sawi. Chuvang chuanin Pathian duhzawng tih tih hi a har em em a, mihring nih phei chuan kan sualna te hi hre reng thin mah ila kan tlu leh fo thin a, hemi hi ka mamawh em vang a sawi ka ni a, chhan chu hre reng chung hianin a dik lo tih hre reng chung te hianin ka ti lui leh fo thin a, a tha lo tih hre reng chung te Pathian hnena ngaihdam ka dil tawhna ka ti leh Lalpa ti ti tawh lo turin min pui rawh ka ti na ah tho hian ka tlu leh thin a. Hetiang angah hianin keimahni chuan kan ti thei lo a, kei phei chu chang chuanin ka beidawng leh thin a, enge enge mihring kan lo sual zia leh ka ti tawh dawn lo, kan lo tih kan tihna ah tak te hianin hre reng chung ten kan ti sual thin a, beidawnna te khan a chang chuanin keimah pawh ka lo khat thin a, eng enge keimahni chuan kan lo tha zo lo a, Kan thil tih duh loh pawh kan lo ti leh fo thin a ni. Kan sual, kan sual tih duh loh te pawh thil hrang hrang a nia nga, mi hrang hrangah a inang lo nga. Eng nge numa nuni sawi ang khan mi huat te, eng nge khatiang anga mi chunga thinrim te leh khatiang hrang hrang kha a ni thei anga, mi tanpui theih reng a tanpui loh te khatiang te a hrang hrang a awm ang. Chutiah chuanin numa nuni sawi ang bawk khan ka rilru awm chu Pathian tanpuina tel lo chuan kan ti thei tak tak lo a, taimak te hi a har em em a, zirlai nih te pawn leh hnah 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 hna lamah te pawh aniang. Amaherawhchu Pathian tel lo chuan engmai kan ti thei tak tak lo a, mahse tawngtai fo mah ila kan tu leh fo thin a, mahse khami ah khan enge a solution kha keimah rilruah khan engtin nge hei tawngtai tho mai ila engtin nge Pathian lam Hi engtinge kan thil tih sual te kha kan hnih ang tih ang zawng khan ka rilru khan a rawn awm a. Chutah chuanin Johana Nuremi Nuremin Nuremi rawn chhiar kha a ni a, Johana bung 15 chang lihna hi a ni a. Peng chu grape hria a awm reng loh chuan amahin a rah thei lo ang bawkin nangni pawh keimah in awm reng loh chuan in rah thei lo ang tih hi ka rilru a rawn awm a. Hei A chhan chu Lal Isua Krista a kan awm reng loh chuanin mihring mai kan ni a, sual sa apiang kan ni a, misual kan ni a, chuvang chuan kan rah thei dawn lo. Eng angin tum mai ila thlarau rah, kan hre vek a thlarau rah pakua te kha mi hmangaih te a har a, thunhnuai rawlh tak a awm te har a, khatiang khanin chuvang chuanin Keimahni, keimahni ah hianin Isua Krista hi a awm reng loh chuanin keimahni hian kan tisual fo dawn ni. Chuvang chuanin nitin hi Pathian hnena kan awm hi a ngai ka ti a, enge Isua a kan awm reng loh chuanin keimahni chuanin kan tisual fo dawn a ni. Chuvang chuanin keimahni A te keimahni zawng zawng mimal tin theuh hi nitin hi Pathian tan hun hmang ila a then chu buai tak tak duty tura buai doctor buai tak tak te pawh kan ni thei a hna hna hrang hrangah te inchhung chet velah te pawh buai tak tak kan ni thei mahse Pathian tan hian hun hi kan eng ang pawn buai mah ila kan pek ve a ngai a a chhan chu amah a kan awm reng loh chuan kan rah dawn lo ni chuvang chuanin amah a kan awm reng theih nan nitin nunah Pathian hnenah hian hun hmang ila kan hmangaih tak tak te chu nitinin anmahni eng nge hun te pawh kan lo kan pe thin a. Chutiang bawkin Isua Krista hi kan hmangaih tak tak chuanin kan ngaih pawimawh tak tak chuan a tan hun hi ui tur kan ni lo a, a chhan chu malsawmna te kan dawng a, mahse a chang chuan malsawmna te hi kan lo chhiar kan lo hre lo fo thin a, a malsawmna te hi mahse Pathian han ngaihtuah tak tak ila chuanin Isua Krista tel lo hian kan nung thei lo a, Pathian tel lo hian mihring chu kan lo kan lo selfish em em a, keimahni chauh te hi kan inngaihtuah thin a, mahse Pathian chuanin nitinin min ensan lo a, thil pawh kan lo tisual fo pawh a ni maithei mahse min min ngaidam a, enge zanah te emaw vawiinah te thil lo tisual ta ila, e naktuk chu i hre reng chungin ka tisual sia, enge enge Pathian hian min hre mang a maw ka dam tawh lo ang a tihna rilru te a chang chuan ka nei thin a mahse zingah hian hrisel tak hian Pathian hian leh dam takin min kai tho leh tho a, a khawngaihna hi kan tan hian a nasa em em a, chu chu ka rawn sawi duh a chuan a tawp berah chuanin Pathian hmangaihna hi a ropui em em a, Numa nun pawh khan a rawn sawi a, Pathian hian min hmangaih lutuk a, amah amah kan hriat hma chang tawhin min hmangaih a, kan kan nu te pum chhunga kan awm hma chang leh siama kan awm hma chang min lo hmangaih tawh a, chuvang chuanin Pathian hmangaihna hi kan hriat thiam chuanin Keimahni-ah pawh kan lo hmangaih let ve thei dawn a ni. A chhan chu min hmangaihtute chu kan lo hmangaih let thin a ni. Mihring mihrinna-ah pawh min hawtute hmangaih chu har a, mahse min hmangaihtute hmangaih let ve chu mihringah chuan a awl a ni. Chuvang chuanin kan keimahni-ah hian nitin hian kan tawngtaina-ah hianin Pathian hmangaihna hi kan hriat inhriatfiah theih nan dil thin ila nitinin tichuanin ama hmangaihna kan hriatfiah chuanin enge min hmangaihtu a ni tih kan hriat chuan amah amah ah kan awm anga tichuanin kan nitin nunah harsatna karah pawh amah ama lam kan en zel zawk anga chuanin Pathian chu kan tana a rinawm zia te kan hre reng dawn a ni. Pathianin kan thu ngaihthlak leh kan Bible chang chhiar te kan zat tan a ni sawi sak rawh se. Amen. A lawm e. He tunah hian midang ina kan duh zawng kan sawi leh a han ti leh hmain Kristian hlabu number zalina hneh theih loh nun ka nei Lal Isua min pek kha Kristian hlabu number zalina hei hi Pathian chawimawi nan sa ila chang khatna leh chang hnihna A thunawn nen khan kan sa dawn nia, a pumpuiin sa zo lo mai la, midang ina sharing hun kan neih theih nan Kristian hlabu number zalina chang khatna leh chang hnihna a thunawn telin. Aw, Kalkata atangin Pu Marama pawn min rawn join a, lo awm hle mai. Rev. JC Lalramliana tikhan kan inkhawm kan kal chhunzawm zel anga sharing tawngtai ho a ni a, sharing hawngtu pahnihin an hawng tawh a, heti khan share duh nei kan awm chuan a duh apiang tan hun kan hawng ange aw. A duh apiang tih khan a huap kim vek turah kan ngai. Aw, Bawngkawn atangin hei ka pi in a rawn join a, ani khi thusawi duh nei ni maithei. Aw, lo beisei mai ang aw, top a na. Aw, Pi Thankungi. A Hlutei pi a nih chu a pa nu. Ka lo sawi dawn mi chu. Pathian khawngaihna kan dawng nasa a, hei Mete te chhungkaw rawngbawlna ka lo ngaithla a, heng laiah kan boruak tawh in a zir lo vangin inkhawm awm ngai tawh si lo va, in thusawi hi Lalpan hma la sawm a, ka lawm em em a ni. Chu chu May thla tira i thusawi Ka patlan bo i sawi te leh i hla thlan kawng zau tak i hawn awm tih te ka rilru a khawih em em mai a. Tichuan, a chawlhni vawi hnihnaah khan Jehoshaphat-a mang angin Lalpa i lam ko sawi vut mai ni tih kha i rawn thlang leh ka ngaithla a, ka thinlung hi a khawih ngawih ngawih mai a. Tah chuan Pathian hnenah lawmthu sawi nan Aw Lalpa i malsawmna hlu kan engkim chunga lang tih kha i rawn tlang leh a, i thusawi kha ka sermon chhuak thei deuh vek thin ka hria a, chuan a vawi thumna khanin a vawi thumna khanin mipui sanga hrai i rawn sawi kha a ropui ka ti khawp mai a, khami sawi khan ka chhandamtu min veng in hnai reng thil engpawh lo thleng se ka him a ni. Thlipui leh ruahpui lakah i min chhuk ru, a kut phah ropui chhungah tih kha i rawn thlang leh a, ka thian zo te ka hrilh a, ropui kan ti tlang khawp mai lo, vum kan ti khawp mai a ni. Hetiang anga kan tute rawngbawlna la ngaithla thei a, ka lawm hi ka lawm a, Pathian hnenah lawmthu ka sawi a ni. Ka lawm e, aw duh tawk ang aw. Ka lawmthu ka rawn sawi ve nih chu. Tun chawlhni khan ka rawn ngaithla leng ka tih chu zirtawp ni July ni 31 kha Pathian hruaina avangin kum 90 ka teng a, ka thu ka faten min lawmpui nasa a, ka ropui khawp mai a. Chuan chawlhni khan lo kal ve thei lo te mi tam tak an lo kal a, inleng ka nei a, Nang nangmahni lam ka hawi thei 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 ta lo va, ka rawn sawi ta lo a ni. In ngaihdam pawh ka ngai e. Aw le, ka lawm e, dam takin a u le. Umm, a lo awm e. He tunah chuan a duh apiang tan sawi chhunzawm ang aw, tawngtai thupui pawh ni nghal bawkah ngai ang. Ka lo sawi thin a, aw ka lo share ang. Aw, Viveka, ani hi Vairengte khua a ni a, CMC-ah MBBS a zir mek a ni. Tunah CMC Vellore-ah Men's Hostel-ah a awm mek. Aw, Vivek, sawi rah le. Tunah hian ka sawi tuk tak chu. Video i on thei em? Aw. Aw le. Eka, Men's Hostel, hei Nikum tunang haw vel hnu vel deuh exam kha kan nei a, first year tleng ka lo zir tha lo deuh hlek a, zir tha lo a ti a, kha kha exam kha a thla khat chiah awm tawh si a, a risky ropui si a, hei pass chak na nen kan awm thin a chuan sermon pakhat a ngaithla a chuan kha Jehoshaphat-a chungchang maw hei Hei amah ai sipai tam tak te rawn kal a, mahse Pathian lo bei tih kha keimah khan ka hria mah chu ka zir lai ka exam ah khan ka ngai chuan Jehoshaphat-a thawn a chang kha cha e kha aw a bung kha pahnih ve awm a, ka Bible chhirna thla khat kha ka hmang kui vek ang chu aw kha khan chuan lehkha e thei a thla khat ei college kan exam dawn chuan hei thla khat chu kan khung tawp thin a chuan kha tih ve kha ni chuan. Chapel ah te ka kal a, chuan ka room ah ka chawi zawh hnu te hian minute sawm vel te Lalpa hmaiin Lalpa hmain ṭih loh viau ṭhin kha tu chu Lalpa ṭih dawn te ka ṭih a, pass chakna nen bawk a se Pathian duhna vang pawn thawm ka speaker te a Pathian Pathian hla te ka play a chuan tawngtai hria ei thlarau thiang a awm ṭhin ni chu aw ei te ila thlarau thianghlim lo awm ṭhin a hei Jehoshaphat-a chungchang hei Chawnghei a tawngtai dan tih te kha kei chu a tha ka ti ve a, hei misual te an kal a, misual te an rawn kal a, mahse misual te an rawn kal a, mahse chawnghei tur te khan tia amah chu a ropui zel chawnghei tur te khan tia chutiang bawk chuan nge kha khati khan Lalpa in ka duh pass mak ngawt kha ka ti a, Lalpa pass an tawh ka ti ang che. Kha ai tha Lalpa in pass emaw i lawm zia chu a tawpah chuan ti tha lo viau mai a ti rah se a tawpah chuan Lalpa in pass mark pass mark ai sang in dah emaw mak deuh chu ka subject thiam lo berah khan mark dang hmuh san tir leh zui emaw mak hi ka ti a chhan chu ka thiam lo tak a nia ka mi subject a har har kha ka ti chuan vawikhat leh chu hei thiante thiante tlema Pathian ṭih han nei a nu ve ṭhin chu Hei vawikhat kha college hi li kan nei ṭhia chuan ka ṭhia pa bulah zing dar hnih ah thlarau thing lo thawk a ni. Hei ṭhia va kal ang guitar nen va zai ang ka ti a chuan college hi la kan va lawn a Pathian hla kan sak aw a nuam deuh chu zing dar hnih te khan ka hei college life ka en ah hian ṭhian te an nau hei zai hlim tih vel te uan ve mai a chuan hlim na awm ṭhin mahse kha khami zana dar hnih ah Pathian hming lama hei kan College hi tlem kan va lawn a chuan kan va zu zai kha a nuam tuk thin chu hre hei te thian te an ti hlim a chuan chu hei thlarau thianghlim hi tawp an ngaihtuah thin eng nge ka tih thin aw ka khawvel ah hian eng nge ka tih thin eng nge ka buaipui thin aw tih an ngaihtuah thin a hei thlarau thianghlim amah aia hei presence amah maw hei Lal Isua Krista hmanga eng pawh lo ni sela hei Lal Isua Krista kan va biak a thlarau thianghlim nen Lal Isua Krista kan va chawimawi te hian kan va tawngtai e, ei nun nih lo danglam zel thin u chuan e kha lakinah lakinah te memory thar te lo siam leh zel thin chu aw chu pawh la ngaihtuah thin a hei vanramah kan kal te hian ka ngaihtuah thin a khawvelah hian hei ka sawi tawh ang hian khawvelah hian kan thil tih vel mai te ai chuan khawvela kan thil tha tih te Lal Isua Krista hnena kan pek zia te leh Mihring tan Lal Isua Krista hmingin thil kan ti tha zia te leh kan tawngtai lai te kan ngaih hi ka ring zawk maw? Kan thil sual tih chu kan ngaih hi ka ring tawh miah lo ni. Ei, chuvang hian ei, tlein Pathi khatiang memory te kha siam thei la ka thei a, ka lo ka lo ti ve. Aw, midang kan awm chuan tawngtai thupui emaw, sharing duh emaw hawng nghal zel ang aw. A duh apiang tan tawngtai thupui emaw, sharing emaw hla thlan duh te pawhin nei em? Mizoram lam atang te pawh khan kalkat lam te pawh ni bawk ang chu. Uangai te kan nei lo ang a. A awm em? Rem maw? Aw rem e rem e han sawi rawh u. Van la turin nakinah i hei lockdown chhung March thla chhung zawng khan ka rilru ah Pi hming mawi. Aw Pathian nang lal ber i ni aw Pathian nang lal ber i ni kan rilru min en thin i tu tu i kan awm duh e e nangmah i hmuhin ngai lo keimahni min veng thin rilru tha tak min chiah ang chu Lalpa Isua vangin Kristian la bu mi number 16 kan rilru hi a khawih a. Lockdown chhung zawk leh ka tawngtai apiang hian Pathian hian muhil lovin keimahni hi min lo ve reng thin a ni tih hi kan rilru hian a awm nasa em em a. He hla hi ka tawngtai apiang hianin ka chham tel ngei ngei a, chu chuan ka rilru phei kan ta vai hianin dam lo zawng zawng te, dam te, a awmpuitu te, heta pastor thawkpui chhungkua khawhar tak awm te leh remte thu khang lai zawng zawng khawhar tak awm te khang zawng zawng kha Pathianin mit a awmpui vek deuh a. Muhil miah loin min veng theuh a ni tih kha kan rilru hianin a lang chiang em em a, chu chu kan kan rawn sawi duh a, engkimah tawngtai leh dil lawmthu hrim zelin induhna chu Pathian nen a hriat thu hi kan zawk ang che, Pathian a ni a, Pathian hnenah engkim hi kan dil a, kan tawngtai a lawmthu kan sawi chuan malsawmna tam tak te damna te min pe thei a ni tih kha sawi ve duh a ni. Aw Pathian nang lal ber i ni tih kha nakin ah van a hmawng a remchan hun takah ka rawn awm a ni. Umm la awm e. Pi Rosie te pawh kha an va insum ve. Tawngtai thupui emaw sharing emaw a midang te pawh. Marinai te chhungkaw ho te pawh kha Pu Marama te, Maruati te ho aw an ni vek mai. Sawm bik tur tak tak kan awm chuang lovin kan hria a, kan neih phawt chuan tihna a nih chu. Aw midang kan awm tawh loh chuan. Hei dar thum leh minute 10 vel tang khan kan han tan deuh titih kha a ni a. Tihian hei lockdown tir atang khan YouTube live stream hian inzir chawp khan kan han ti chho a, kan ti ve tlak tlak a. Zoom kha CMC ah khan an hmang tih ka hria a, ka hmang thiam chuang lo nangin ka han zir chho a. Tun hnai atangin Tawngtai inkhawm nan te kan hmang thin a, chhungkua Durtlanga kan chhungkua lampang te nen kan ngaihtuah khan Vellore Mizo Fellowship te pawh hi nei ta ila tha lo mawn le? Tichuan Vellore kal thin join duh te pawh an awm thei a, tawngtaina ah kan fellowship hian ka inti chak tawn thin a tih kha kan han ngaihtuah a, tihian a vawi A vawi thumna a ni maw vawiin hi? Eng chuan sermon in bul kan han tan a, a vawi thumna ah hian sharing in kan han chhunzawm a ni a. Kan inkhawm hun pangai kha Vellore ah chuan kan hriat angin i chapel ah Sunday dar thum kha a ni thin a, inkhawm banah dar li an pel deuh tawh khan kan han bang a. Samaritan canteen ah kan kal dam dam a, thingpui kan in ho thin kha a ni a, a theih tawh si lo va. Chutih rual chuan ka rilru awm chu phaia awm tam zawk hi kan van nei ta viau in kan hria a, hei vawiinah hian Mizoram atanga rawn join te pawh kan awm a, in sawi hmangin online hmanga inkhawm kan tih ang chi hi Network that lutuk loh vang ni bawk nen hian Mizoramah hian kan ti tha thei lutuk loin kan hria a. Hei Puma rama Calcutta kan field secretary a ni a, ani te pawh hian hre chiang anga ani Calcutta awm niin online inkhawm mumal tak mai an buatsaih a, hei vawiin a rawn tel thei zawk a lawm hlein kan hria a, inkhawm an bang tawh a ni maithei an ni lampang pawh hi. Tiang chuan phaia awm ten online worship service hi mumal takin kan han nei thei hi Pathian khawngaihna liau liau niin kan hria a, kan van nei. Chu chu pawh chu lawmthu sawina tur a ni tih kha hria ila a tha awm e. A chhan chu inkhawm thei lo, biakina kal thei bawk si lo, online service nei bawk si lo hi mi tam tak kan awm avangin chu chu Pathian hian lawmthu sawina tur a ni a. Tin, Vellore dinhmun hi kan report hrim hrim anga kha nichin khan Uma Nuni kan missionary te kha a nau Laltei nen khan Mizoram House piah deuh hlekah hian in an luah a, a hranin ani kha Synod Mission Board missionary a ni a, an rawngbâwl leh zel tur atan pawh tawngtai an pawimawh ang a. Mizoram House ah hian tunah hian thleng an awm lova, Chaplain chhungkua kan chhungkua chiah hi kan awm a ni. Chuvang chuan duty ah inba te, Segara te ho te, khang ho pawh kha mumalin regular in kan rawn kal kan rawn kal tir hrih lo va. Tin, Pu Dampuia te chhungkua, Pi Remi te chhungkua kha an awmna ngaiah CMC Annex bulah khan an la awm khawm a, anni pawh tawngtaipui zel ila anni hi kan hriat angin Pu Dampuia a kal tha leh tawh lo va, mahse a vanneih a, Kal tha leh tawh lo tih piah lamah khan Kal thlak chu ngai tawh mahsela buai lutuk lovin tunah hian in entir lutuk pawh ngai lovin inah an la awm thei a ni. Kalkatah kal thlak an tum a, Kalkat lampanga kidney department lampang pawh hi phone hian an be deuh zeuh zeuh niin kan hria a, a kal thlak tur te pawh tiang khan a inbuatsaih a, mahse an la kal dawt hlei thei lo a ni. Tin, Chhangte Homestay Mizo Hotel thar kan tih tlangval Ruatpuia hei vawiin hi rawn lang hman lova an buai deuh a ni maithei. Anni pawh thleng an nei chuang lova an unauin ti mai ang Pianga tlangval Pianga nen an awm a ni. Awmzia chu Mizoram House leh a chheh velah hian a lu nungin chhungkaw li kan awm a. Tin, CMC zirlai ni si loah chuan nula Rebecca-i leh nula Mamawitei Seventh Day Adventist Institution-ah hian B.Ed exam turin an inbuatsaih a, Vellore-ah Ottery-ah sawn an la awm a ni. Exam hlei thei chuang si loin an la tangkhang a ni. Chung bak chu CMC-a kan zirlaite an ni a. Viveka, ani pawh Vairengte a awm a ni a, tin Ruati nichinah sharing rawn neitute kha anni pawh kha MBBS zirlai an ni a, kan la nei nual a. Mizoramah MBBS zirlai rawn haw online class regular taka kal pahnih kan nei a, chung bakah chuan tunah hian mi pali Aw Viveka nen mi panga hostel a awm mek kan neiin kan hria a, chumi bak kan doctor te hi main hospital a campus ah hian tunah hian tul takin duty in kan la nei a, PG Ortho, PG Medicine exam hma bak mai te pawh kan nei bawk a, tin duty mek te a final exam hma bak mai te la final lo deuh te kan nei bawk a, surgery ah kan nei bawk a, PG tin bawn tunah hian MBBS zo tawh bawn ti mek hi pahnih kan nei a, intern ah intern ti mek hi kan nei bawk a, chung bakah chuan Doctor Zoremi te tunah hian hmahni lawk khan naute an nei a, naute duhawm tak mai Zoremi kan hriat ang khan super ENT ah super kha a zo hle a zo tawh a. Chung chu Vellore a Mizo dinhmun tlangpui a ni a. Aw Grace hi ani hi Shillong lam kan Mizo kan zaithiam kha a ni a. Ani pawh hi tunah hian Bond staff niin BSc Nursing zo tawh khan Bond staff niin a la awm mek bawk a. Chung chu kan hriat theih chin a Mizo han awm te kan ni a. Kan chhiar tham tawh khawp mai a, kan tlem. Amaherawhchu in mi tawngtai puina, Mizoram lam atanga in mi tawngtai puina avangin khawhar lutuk lovin harsatna lian tham tak tawk lovin tun thlengin kan la awm thei a ni. CMC ah hian uat tam zawk hi Covid uat ah leh vek tawh a ni a, leh han ti la loh theih loh kha a ni a. Covid patient hi tun CMC tunah hian CMC ah hian mi zaruk atanga zasarih vel bawr An awm mek a ni. Dam tawk an awm a, thi tawk an awm deuh reng bawk a. Tiang chuan he natna, Covid natna hi hlauhawm viau bawk mah sela, a dam tawk an lo awm ve zel bawk a. Tiang chuan CMC tan kan tawngtaipui chhunzawm zel theihna turin chu chu kan thawh a. Patient thar hi Vellore ah hian a rawn kal zel em tih hi kan hre chiang hlei thei lo a, mahse rawn kal tawk chu an awm ve deuh reng a ni awm e. Mizo erawh chu Vellore-ah hian in entir a rawn kal kan nei lo a ni. Kan sawi ang khan Mizoram House a ruak a, Mizo Hotel, Private Hotel a ruak bawk a, in luah pawh Pu Dampuia te damlo tihah chuan Pu Dampuia te chiah an ni a, ni pawh damlo angah kan chhiar tawh lo va, helaia khawmi a neitu ang an nih vang khan Hospital erawh chu Covid buaiin kan buai a. Mahse Pathian khawngaihna zarah lockdown tirh ai chuan Covid nena len dun hi kan thiam ta viau niin kan han hria a, kan panic lutuk tawh lo a ni. CMC doctor te pawhin an sawiah chuan mi tam zawk hi kan la Covid positive vek dawn a, chumi hmachhawn thei tura inbuatsaih chu anni pawh hian min chah thin kha a ni a. Chu chu CMC Vellore. Dinhmun tlangpui leh Vellore Mizo dinhmun tlangpui kha hmun dang atanga min duhsaktu leh vawiina min ngaihhlut saktu he program Vellore Mizo inkhawm min ngaihhlut saktu tena kan dinhmun inhriat theihna turin kan sawi a ni a. Heng kan program hi ti hian kan record vek thin a, theih chuan YouTube ah kan upload thin a, in duh leh in lo chhiar chhunzawm dawn nia. Announcement kan neih lawk duh chu hetia Zoom te kan han hman thiam sawi sawi takah chuan damlo rawn kal thin te, mahse Covid avanga rawn kal ngam lo te pawh kha kan awm thei a, a awm vek a, a a buaithlak a. Chung avanga henglai in doctor te rawn ngai te pawhin ni thei a, damdawi mamawh te pawh ni thei a, CMC hian online hian kalphung hi a lo siam thar nual mai a, teleconsulting kan tih te, online appointment, online a e-payment kan han tih te pawh kha an website ah hian an dah vek mai a, e-consultation leh e-medicine kan tih ang chi te pawh kha department zawng zawng hi chuan an la nei lo va, mahse department tam tak hian a hmun a rawn kal lem lo va, damdawi inthawn theihna te, doctor rawn theihna te hi department tam tak hian an nei avangin chung chu a kalphung chu kan inkawh hmuh thei a, mahse a tih tak tak kha keini helai hmuna awm te hian kan tihsak vek theih loh cheu avangin a kalphunga hi remchangah kan thiam ang angin hemi zoom kaltlang hian practical in kan inzirtir dawn a, chungte pawh chu midang lo hrilh kual ula. Ral khat atanga CMC doctor te rawn duh kan awm a nih chuan a tih dan kha a awm dawn ni tih kha hre ta ila, chutiang tur chuan announcement kan nei duh lawk a nih chu. Chaplain ho hian ka sawi hmaih pakhat chu chaplain ho hian uat te pawh kan han fang thin a, marawh chu covid avang hian uat hi kan fang lutuk thei lova, chapel atang hian Chapel bul mic room atang hian uat tina ngaihthlak theih turin Pathian thu kan sawi thin a, darkar khat danah kan sawi thin a ni. Dar riat, dar kua, dar sawm, sawm pakhat, sawm pahnih, dar khat, dar hnih ti thleng dar thum thleng khan tikhan kan chan kan insem a, uata staff te leh patient te lo ngaihthlak turin Pathian thu kan puang chhuak thin a. Tin, Covid uata patient te ho hi an phone number min pe phal ho an awm a nih chuan an hming leh an uat leh an phone number hi chaplain ho in kan secretary hnenah an theh lut a, chu chu chan kan insem a, uata va lut kher lo in kan phone a phone counselling leh phone tawngtai hmang khan an hnenah rawn kan bawl thin a ni. Department a staff ho Bible study neih pawh hi tam takah kan nei theih tawh loh avangin Zoom hmang te hian inkhawm te kan nei thin a. A chang chuan video in tawi tein kan tawngtaina leh sermon te hi kan han siam chawp a, chung te chu kan department a kan staff ho te hi kan thawn darh thin a ni. Tiang chuan information technology lo chhuak zela hi kan thiam sa bik lova, Mahse kan hun tawn avang hian kan zir chawp a, kan tawngtai bawk a, a lo tangkai hle mai a, heng Pathian ina mite hnena finna a pek hmang hian rawng kan bawl a, chu chu kan van nei a, a ropui a lawmawm hlein kan hria a, report kan pe a nih chu. Tawngtai thupui vawiinah hian Pakhat kan dawn, message a kan dawn chu Upa LV Zosangliana a ni hi a kidney chiang lo Vellore ah pawh kal thin a ni a, a creatinine sang, BP sang, heart problem nei a ni bawk a. Tin, Pu Zosangliana nu PLV Lianzami kum sawmriat chuang tawh a ni a, natna a nei nual mai a, min lo tawngtai pui teh u an ti a. Khang bak kha tawngtai thupui thawh duh kan lo la awm palh takin kan hawng leh lawk ang e. Aw, tawngtai thupui thawh duh awm tawh loh chuan Kristian hlabu number 16 na hi kan sang a, heta tangin kan lo hruai ang a, kan sak zawhah hian Chung tawngtai pui ngai nia kan hriat te chu heta tangin ka rawn tawngtai sak ang a, malsawmna in he kan inkhawm kan fellowship hi kan ṭin ang a, kar leh Sunday ah inkhawm ho leh kan tum dawn nia. A lawmawm hle mai vawiinah hmun hrang hrang atangin he inkhawm ngai pawimawh a min rawn tel puitute zawng zawng Lalpan malsawm vek cheu rawh se. Kristian hlabu number sawmparukna a sang em? Pathian hnenah i tawngtai ang u. Lalpa kan Pathian min hmangaihtu vawiinah hian heng khawl kal tlanga inkhawmna hun tha tak mai min buatsaih sak a. Kan inkhawm chhunga heng technical problem awm miah lo maia hun thawl tak zalen tak maia nangmah chibai bukna hun tha min pek avangin lawmthu kan hrilh a che. Hei a vawithumna atan Vellore Mizo Service te pawhin inkhawm kan han buatsaih ta a, sharing hlawhtling tak mai te kan han ngaithla thei te kha kan van lawm tak em. I thu kan ngaihthlak hmangin i rinawmzia min hriat tir la, i tana rinawm ve thei turin Lalpa i thu takin keini ho hmun hrang hrang atanga i hip khawm te hi i thu takin min buatsaih chhunzawm ang che. Vellore-a awm mek te pawh min awmpui thin a, Vellore-a Mizo chhan hrang hrang avanga awm te i kaihhruaina ah lawmthu kan hrilh a che. Mizoram Presbyterian Kohhran kaltlanga i rawngbâwl tura Mizo te buaipui tura Vellore-a i tirh te kan chak loh zia i hria a. Mahse Lalpa nangin i chakna i min enkawl thin, kan lawm e. Kan tawngtai i tan Lalpa min hmangaihtu kan inpek deuh deuh theihna turin, i finna lei thahnem ngaihna i chaknain chung kohhran ho aiawha i tirhte chu hnam dang i ruatte nen min ti chak la min kaihruai la, kan mawhphurhna i rawngbawltu te ti awm renga kan tih zel theih nan min pui ang che. Damlohna avanga Vellore-a awm la awm mek Pu Dampuite chhungkua bik pawh kan tawngtai sak leh a. Lalpa i hnathawh ti harang chen chhungkaw nunah Lal Isua Krista hnathawh ropui tak chu rawn lantir zel ang che. Eizawnna vanga awm te, zirna vanga awm te, CMC pawnah bik te pawh an tan kan tawngtai sak a. Chhangte homestay te tan pawh kan tawngtai sak a, Rebecca-i te thian dun tan pawh kan tawngtai sak a. Lalpa an thil tih turah Lal Isua Krista khawngaihna an hmuh thiam theih nan i thil tih theihna kan dil sak e. MBBS zirlai te kan tawngtai sak e. Kum dang ang ni selang chuan final year han ni tan chiah. Mawi mawi te, Ruati te chu zirlai hau tak tak karah hian tough takin an duty tel tawh dawn a ni. Mahse, he hrileng avang hian kum dang ang a nih theih loh avangin anmahni te leh hei an nau te ho, Viveka te, Jennifer-i te, Partei te ho te, Kekei te, tin Mizoramah Muankima a awm bawk a. Chung MBBS zirlai te chu tunah hian pawn lamah chhuak thei lovin inchhungkhurah Hostel-ah te an awm a ni. An zirlai te i rawngbawltu ni awm reng a inbuatsaih a, an tih zel theih nan kan tawngtai sak e. Tin, tunah hian Lalpa Mizo zirlai, an zirlai zo tawh, doctor ni tawh te, intern tih te, bawn ti mek te, PG ti mek te, BSc Nursing zo tawh a bawn staff ni mek te, Kan tawngtai sak leh a, an duty na hmun theuh ah, Aw Lalpa, nang malsawm ning che i lo ti ang khan, an duty na hrang hrang ah, i humhimna lei kaihhruaina hnuai ah midang atana malsawmna thlentu an nih zel theih nan leh an inbuatsaih nei tluang taka an zawh theih nan i rawngbâwl turin chher la kaihhruai zel la. Doctor Zoremi te chhungkua pawh an naute enkawl chhohna zelah Lal Isua Krista khawngaihna kan dil sak e. Tin Lalpa kan Pathian min hmangaihtu, hei vawiinah hian kan lawm em em mai hmun hrang hrang atangin he inkhawm rawn chhimtu te, min rawn telpuitu, rawn hluttu kan han nei thin hi kan van lawm tak em. Mizo tam takin Vellore kan ngaihlu a, chu Vellore kan ngaihhlut avang chuan Vellore a awm te pawh hian chung mi hmangaih min hmangaihtute tawngtai sakna chu kan dawng nasa em em mai. Vawiinah hian i mite min pek avangin kan lawm a lawm thu kan hrilh che a, Lalpa vawiina rawn chhimtute pawh a mal malin an hming kan lam seng lovang. Hei Kalkat atang ten leh Mizoram hmun hrang hrang atang te a, Dinhmun hrang hrang, rawngbawltu, chhungkua, khawtlang leh kohhran leh ram tana thawk mektu an nih angin, vawiin Lalpa min hmangaihtu inkhawm ho zawng zawng, Vellore pawna rawn chhimtu zawng zawng te hi amal te tein Lalpa min rawn tlawhsak la. Mahni tawkah harsatna an nei theuh thei e. Mawhphurhna rip tak tak nei te pawh ni thei chung karah chuan Lalpa i khawngaihna ropui tak an hmuh theih nan i malsawmna, i thlarau thianghlim kaihhruaina an tan kan ngen e. He khawvel lungngaihthlak tak karah hian chhantu Lal Isua kan nei ti thei turin Lalpa rawn buatsaih vek ang che. Lusun chhungte kan tawngtai sak leh bawk e vawiinah hian Vellore kal thin te zingah Lalpa lusun chhungte kan nei nual mai. Tun hnaia lusun thar deuh te, a hlui deuh te pawh an rilru a thar reng. An lusunna hmangin, an khawharna hmangin Isua neih ka duh zawk tia Isua lam an enthiam theih nan kan tawngtai sak a ni. A bik takin vawiinah hian chatuan ram panta Vellore rawn kal ni lo mah sela, a fanu Pi Zotei hei Vellore a kal thlak tawh a ni a, Pi Zotei chuan a pa a hmangaihtu vawiinah hian a chan a ni tih kan hria a. Pi Zotei te chhungkua pawh kan tawngtai sak a, he thihna lusun mang anna kal tlang hian Lal Isua Krista khawngaihna an chhungkaw tan kan ngen sak bawk e. Ni Lalpa kan Pathian, vawiinah hian damlo zawng zawng te kan tawngtai sak leh a, an serious dan inang lo tak tak te ni Vellore kal thin te kal thei si lo te pawh Lalpa kan Pathian min hmangaihtu chung patient hrang hrang te chuan i khawngaihna an hmuh theih nan kan tawngtai sak a, mamawh chi hrang hrang an nei. Thlarau lama mamawh te, an damdawi thu an mamawh te, an doctor Vellore a awm rawn duh a emaw Vellore lo kal duh te pawh an ni thei bawk a ni. Chung zawng zawngah chuan Lalpa i thlamuanna, i tihdamna kan dil sak e. Tin Lalpa kan Pathian vawiinah hian he inkhawm hi nangin malmin sawm sak thar leh la, kar leh lamah te inkhawmna hun tha tak mai kan neih theihna turin nangin malmin sawm sak ang che. Lalpa kan Pathian hei tawngtai thupui thawh te zingah Upa LV Zosangliana te an ni tan kan tawngtai a, midang thawh an awm lo niin kan hria a, hei WhatsApp message lam atanga thawh tura kan inbeisei angin an ni pawh inbeisei nasa tak nen tawngtai thupui an chhungkaw pula tawngtai turin min rawn chah a ni. Amah Pu LV Zosangliana pawh a kal lampang that loh avang te, BP a lung lampang that loh avang tein Vellore rawn kal thin kha a ni a. Lalpa tunah hian a rawn kal thei lo. Ani pawh kan tawngtai sak a. Lalpa ti dam thar leng che tiin kan tawngtai sak e. Chutih rual chuan Upa Zosanga hian a nu tan a rawn thawh bawk. PLV Lianzami kum 80 chuang ni tawhin tunah hian natna chi hrang hrang neiin hun an hmang mek bawk a ni. Lalpa an chhungkua hi i thil tih theih nei chen chila i khawngaihna ropui tak hmu thei tura i buatsaih turin kan tawngtai sak e. Lalpa kan lawm e vawiinah hian inkhawm thei min siam avangin kan hun leh nei leh hunah pawh thlarauin min buatsaih la, thlarauin hun min hmanpui la, kan inthen darh hunah pawh kan awm hun apiangah vawiinah hian hun hmangtute hi i i tana midang atana malsawm a thlentu ni thei tur min buatsaih ang che. Isua Krista hmingin chung chu i hnenah kan dil e. Amen. Tunah hian kan Lalpa Isua Krista khawngaihna leh thatna, Pathian kan Pa vana mi hmangaihna ropui leh Thlarau Thianghlim pawlna duhawm tak chu in za chungah chatuanin awm reng rawh se. Amen. He lawm awm e. E va lawm awm ve. E Puma ram i rawn tel a, kan lawm hle mai. Midang pawh kha chhuak nghal lo la hei Puma rama kan hmu a, Puma nuni thusawi i ngaithla hman lo in ka hria a. Nia, kan inkhawm ve a. Aw, in van bak hma a awm zawk ve a lawm hle mai. Dar hnih leh chan ve a kan tan a maw keini chu. E. A bakah vawiin chu kan kan rei lo hrim hrim. Aw. Pastor in thu sawi a an zo hma. Aw, a nih chu. Rawih nawn a hlawh dawn ni maw? Aw. In lo in in hre hlawm ang chu maw Puma ram ang khi kan sawi ang khan Calcutta Mission Field a Uma nuni boss hlui a nih chu. Aw. Ngaihawm an an ni pawh hi Puma ram te hi an nu dam lohna avangin Vellore an kal thin a. Umm. Pu Zonuna pawh rawn lang vung mai vawiin chu Marinai te aw Chhantei te pawh aw khi a lo online nia Umanuni khi. Umanun i dam maw? Mic a on lo a. Microphone a on lo ni maw? Lo la chhuak lo la chhuak su aw tumah kha aw. Aw. I dam maw Manun? Aw ka tha i tha em? Ya kan tha kan dam tlang e. Kai awm hle mai. Pi Becky lo tel ve hman lo ni maw? In chu kan inkhawm bak tawh a, thingpui te kan lo in a. Eh, ini pawh kan hlawh ve mai thei ni hei. Uma nunin thingpui inah min sawi turin ka hria. Inkhawm bak thingpui kan in a ni. Ale ale. A rem chuan Tawni leh ate kan inhmu leh dawn nia. Nia, inhman inhman phawt chuan inhman phawt chuan. Ale. Aw aw. Ale. Khawnge Pu Zonuna kha. Mari Mar Chhante. Chhante. Chhante hi a ngatinge a a thlalak chet a. Marina. Aya. I tha maw? Ticket chu la tawh mi? Oh, kan No, thoi sa ngai nhau. Yeah. Ka bu ra kha ka bu ra kha speed post in min lo thon run. A lian no. I satel nen lo chhuk leh rawh. I satel bawm hi tui a dah thei em? A khi a mi? A khi ah hian a mawng khi i satel bawm. A mawng khi ah a tung deuh kha dah theih maw? Aw. Chhuah. Tunge hnung a mi kha va hmeltha ve khan pahnih khan Marina. An pahnih khan an ngaihawm hle mai a. Aw. Nia, han lum teh u. In ho chak awm tlat. A ti leh mai ang uma ni chu fel a maw? Ni e, kan lum e a, ka kal e. Marina i lehkha thawn ka la hmu lo. Ka rin aiin a thang rei tawh lutuk. Nia. Umm, Mizoram atanga thil rawn thawn hi a thleng hma khawp a, chuvang chuan Mizorama awm mek te khan lo ngaithla ula te han ti vel ila maw? Mizoram atanga ei turin rawn thawn chuan a thleng hma thei lutuk a nia. Bawkserek te an chuam ting duan. Hua ngei pawh khian aw a bu nghat nghat mai khi. Enge rawn thawn i tum a? On tawh rawh mic kha kan inkhawm tawh chuang lo. Hua ngaih. Ua ngai aw kan la hre thei lo mic mic a off tlat. Kan phuah san tawh mai ang cheu ka in leng ka nei a. Ew tu khawi an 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 video kan hmuh lo chuan kan awih thei lo. Khawi tih a ngai khawi tih vek a ngai tawh. Inleng ka nei a tih kha ka awih chiah lo. Eng inleng nge? Nia, kar leh lamah chuan program kan siam leh dawn nia. Rawn tel hman tur chiangin awm phei chuan kan hre duh ngawt ang. Network buai hi chu thuhran ni se maw? Network a that phawt chuan ka rawn tel hman tih kha kan hriat lawk theih chuan a chak awm ngawt ang. Program kan insiam sak theih nan. Aw, ale ale, Marinai te. Aw, ngawr aw lawk ka lo sawi ve duh chu maw? Nichin khan a sawi zo hman lo. Pi Zotei pa, Pi Zotei pa upa sai nghe nga sai lo kha. Nizanah dar khaw hma deuh hlek khan a boral thut a. Vawiinah dar sawm khan vui liam a nia. Pi Zotei te nen pawh kan inhmu a, chu chu nichin khan tawngtai subject ah khan ka lo sawi lo a. Chuan upa Doctor Tluangliana Khiangte hi a chanchin hnai chu ka hre lo va, an hmasawn dan hi a tak lo a, hriatchhuah chang changin tiin ka rawn thawh leh hnuhnawh a nih chu. Nakinah a hma kha chuan chanchin kha kan inhre char char a, Aizawl an lo thlen hnu hianin kha an siam ta lo ta maw? Kan lo sawi ve hrim hrim a nih chu ka hriat A lawmawm, a lawmawm lutuk. Group ah te in rawn thawh thin a bawk bawk a maw? Pi Zotei kha ni ching khan kan tawngtai sak tho va, mahse Chiangkuang zawkin tikhan hriat thar zel kha a lawmawm hrim hrim e. In rawn thawh zel dawn nia kan beng kan beng var ve pha nia. Maipawl put na ni ve maw? Awm lut aw in maipawl put dan hi kan hlawkpui e. Guna ka in hlau a lo hrang ang tih ka hlau ber a. Rawn hrang se kan duh lutuk a maw? A aw hriat leh kan chak a. Lal Guna tak hi chu maw a aw hriat leh kan chak tawp tak tak. Kan ngaihtuah lutuk chu maw ka tia room an eng lo vek phei kha chuanin a. Nia, kan ngai kan ngai thei khawp mai. A fanu hian tunah kan fate tuition a pe mek a maw? Nitin Uma nuni. kal tlangin ti mai eng Uma Nuni Tamil lo zir ve duh bawk nen Tamil Eh a rawn lawmawm a leh hmel zel zing ve tin a a. rawn kal a nia lawmawm lutuk chuan a nupui a nau Ishwara kha helaiah staff ang khan a rawn thawk ta bawk a maw. Ni khat dan velah a rawn a rawn kal thin a ni pawh a zia awm khawp mai. Vaimim chung hi. A va chak awm ve. Lo kal thei ulang chuan min rawn ken hnem leh dawn sia aw tiraw. Nia keng dawn chiang lutuk sia. A a lawmawm e chawlhni A leh ti kan lang leh lam teh. anga hun tha deuh kan nei leh A tur ti a. lang leh teh thla kan lo la duh ni chu. A thlalak tal pawh. Mate rawn la rawn la dam teh u. Dampui te chhung nen khian kan lo insem ang e. Tikhan aw. Engaw rawh rawh aw khua item an rawn la. Kan rawn thawn ang cheu dak a. Ngaw rawh aw. Hlute lawk hei pawh en teh. Oi A la turu tam e lutuk tui hei. dawn a ban Oi chi thawt nih ka hmel chak bawk deuh. sia mim ban Oi maw. en teu en teu hei hei hei. Rawn tho lawk mai rawh u. Chak an khawp Hei mai. rawn ei ru le. A van it awm em. A tha lo la rawh u. Tiang bawkin Chuan dosa in ei hemi chak hi ve kan ring deuh tho a keini pawn. Aw dosa leh idli hei hi maw ka nu ka nu nia kum 12. Uangai hian Uangai exercise lakpui a nu a duat enkawl vel pawh hi kan lo hmu thin alawm. Bye bye La rawh hei nula bye hle bye mai a. Bye bye. Ui nichin khan ka pi awm lai khan lo lang ve che. Awi awi a ei a aw i nula kan ti i hmel la tha hle mai a. Nia i fate zan duat che thlalak kan lo hmu lawm. Lo dam zel rawh pi. Bye bye. Ti zawng en teh upa pawl fight vek inah kan awm a buaithlak khawp mai. I nui exer lak pui vel te kha kan lo hmuh vek thin lo. Uma nuni te nen khan Kathmandu ah kan awm ho thin alawm Pu Sanga te nen khan. Tunah Tripura an awm kha maw? Aw keini pawh kan lawm lutuk. Inhmel kan hmu thei a. Chawlhni leh kan inhmu leh dawn nia tiraw. Chawlhni leh e. Kan inhmu leh dawn nia aw. Awle. Ni e, kan hmu leh hmu leh dawn nia.